Helai hmun hi Aizawla Zarkawt veng a ni a, Zarkawt street te pawh kan tih theih a awm a helai vel hi a ni. Vawiin tunah hianin tlai lampang nia dar thum a pel tawh a, ahh zirtawp ni tlai a nih avangin mi hi office bang te office dawr haw te tin bazar a kal te pawh nia kal tur te an zi nuai nuai mai a ni. Helai hmun hi hei a lun ve khawp mai. Two wheeler taxi te khu a inzia helmet eng an khum a heti hianin two wheeler taxi hi Aizawl ah hian a lar tawh khawp mai a tin a mipui tan lah tangkai a traffic jam ah te hianin Two wheeler taxi na nana chu a tang rei lo deuh bawk a hei hman an hlawm khawp mai a two wheeler taxi hi Aizawl khaw chhungah hianin an han introduce hi ih thil tih chi tak ni te pawn a hriat a ni hei in hmu a helmet eng khum ho hi ih ti hianin hman turin an awm reng a he Aizawl ah hianin hmun veng lian deuh laiah chuan two wheeler taxi hman theihna tur a stand a kha a awm deuh zel tawh a ni a bikin ih a main road kan tih ah te chuanin two wheeler taxi hman theih mai tur hian a awm reng tawh a mipui vei vak te tan taxi hmang duh te tan a tangkai em em a ni tih kha kan han sawi lang tel duh bawk a ni.